Zanin chu awm a tih hi ka sawi ang. Hallelujah awm a tih ringawt hi ka sawi dawn a ni. A khan ka khat tlat mai ni awm a hian. Heo Pathian thu kan chhiar a ni. Kan kan Pathian thu kan Bible ah hian Genesis bung khat chang khat leh thupuan bung 41 a tawp hi a thuhmun chiah chiah a nia awm ang ka ti. Chu chu ka chang than chu a ni mai. Awm ang tih hi Genesis bung khat chang khat hi kan chhiar ang a. A tirin Pathianin lei leh van a siam a, tin lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni. Tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a. A tirin Pathianin lei leh van a siam. Zanah ka sawi tur chu ti mai hi a ni a. Pathian chu pakhat chauh a ni tih hi Pathian chu pakhat chauh tih hi. Tin, Pathian chu thlarau a ni a. Thil tih bu sawm pasarih kan hmuh ang khan ru leh thling a nei lo, tisa a nei lo thlarau in. Pathian chu thlarau a ni. Omnipresence. Khawi kipah pawh awm a that a khat tlat awm ang a ni a, awm ang a ni a. Tichuan, chu chuan Genesis book a chang khat in lei leh van a siam a tirin Pathianin lei leh van a siam. Heta Pathian tih hi Elohim an ti a, tawng bul Greek tawng ah te chuan Elohim an ti a. Chu chu plural form a ni a, pakhat ai tam sawina a ni tlat mai na. Mahse in khawvel hi mi pakhat chauh siam a ni tih Bible an a lang bawk si a. Amah chu tirin Pathian in lei leh van a siam tih khan Pathian siamtu kha plural form tam tak a ni tlat mai a ni. Chu chu a ropui lai chu a ni, a van ropui. Pathian tam tak kan nei tih hi a chu ringawt pawh chu sawi tham a ni a, mahse chu chu pakhat chu a ni a, Pathian lianpui a ni. Chuvangin Elohim tih hi plural form ni mahse singular construction a ni a, chu chu pawimawh em em a ni. Plural form ni mahse pakhat chauh a ni si a. Ropui lutuk. Vawilah te khan ka thinlungah hian a Pathian thu ropui tak mai hi a lo thleng tlat. Thuthlung hlir hi ka thinlungah ni leng mai hian ka Lalpan ka thinlungah a rawn thleng thin a. Ka Pathian, ka Pathian ngah nge min kalsan ti te mai kha ka thinlungah a awm anih chu. Kalsan ang chu a Pathian khan kalsan lo teh se a thi tawp na. A Pathian a kalsan a, kan van nei lel lel khawp mai a thi a, an hungah thaw leh a. Ka Pathian ngah nge min kalsan Pathian chu pakhat a ni a, hmuh theih lo a nia thlarau a ni a. Chuvangin vawilah khan ka Pathian ngah nge min kalsan an ti a, a Pathian khan an kalsan ta a, a chhuahsan a nih chu a thlarau a thlah ta a, Pathian ropui tak kha a chhuak ta a, mah nge min kalsan, a kalsan lo chuan Pathian kha a thi thei dawn si lo va. A thin a ur ang a, a kheng let tute kha a chhem vai vut vek ang tih te hlauhawm a si mah mah zawk a ni. Chuvang chuan khang te kha khenah ka thinlung a va neih chu thil leh a ni. Ka pa a tih hian UPC kan che fu a ni tih ka thinlung dan chu hei tunlai hmannia debate te an ti a, debate te an ti ngai reng reng a ni ti la vawi tam tak debate lianah hian ka awm tawh a. Mahse Trinitarian ho nena han debate han tih kha chu tunah chuan ka rilru ah a awm lo a ni. Anni nena debate tur kan ni lo. Pathian pakhat chauh a awm, chu chu thlarau a nia hmuh theih lo. Mihring kal turin tisa in a lo kal tih hi kan hrilh tur a nia, kan thuan ngaithla tur a nia. Anni nena debate tur kan ni lo. An hniam lutuk a. An hriat lo a kan hrilh tur a nia. Pathian an thinlung an hah chhuah chuan Pathian pakhat, minung pakhat chauh an be ve mai tur a ni. Vawi tam tak hmun tam takah debate an tih ang chi hi sawi ho nain an awm tawh a. Imphal ah kum 30 zet a ni ta. Ambulan ambulan len ah ambulan len ah Pastor Rinsanga te Muanpuia. District BYD Secretary ni laiin Reverend Muanpuia North Mizoram a mi pension dawn hnai tawh ang. Heng te tin Lal Sipaia te ho nen Thankhuma, Khumsanga driver thi ta, Crusade kan bei ta Imphal ah Lamlen ah. Tah chuanin kan hlim nasa khawp mai kan ri kan lam tlaivar a pastor min sang te a sawrh dang bawk a tlaivar kha kan lam a tu ah khanin ih an rawn rawt ta Pathian pakhat thu in sawi a chuvang chuanin tunah hian mithiam pathum kan nei a. Bible degree nei BD pathum kan nei a, nilengin an nin Pathian pathum a awm an ti si a, pakhat ah minung pathum an ti si a, chuvang chuan sawi sawi khawm rawh u, nilengin an ti a, kan bei ta a ni, nilengin kan bei ta, tlaiah chuan Pastor pahnih Isua hmingin baptisma an chang ta, pakhat chu a chang ta lo va, Noren Singh-a chu tun thleng khian i Imphal District kan Pastor hruaitu a ni ta a ni, Noren Singh-a a lo awm reng a ni. Chu chu debate kan beih nasat chu a ni a, Pathian pakhat thu hian. Tin, Mualkhangah kan bei bawk a, thu tak Lukir ramah Karbi Anglong-ah phai pheng atangin Bibi rual an lo kal a, a zan a zanin an lalpa khan Kuki khua nia lalpa in e phai phengah mithiam kan nei a, Sap ram Bible zir chhuak Bibi pathum i sawi rawh u tiah UPC awm miah lohna khua nia kha khua kha Kuki ho Thado ho ram a ni a, a zan a zan an va ko ta an lalpa inah khan Awm ta an khat bur mai a, an bei ta nih chu sap tawng khan an bet tlaivar in an bei a, kan thalai rual ho kha Khusiat a kal kan nia, zankhua khan in hnuaiah te tlangah te an tawngtai a, a mak zia chu khua chu zan en a boruak kha a hmin a hnim luk luk a lalpa khanin Shillong tlangval ho nen in sawi ang a, An nin Pathian pakhat chauh a awm, Isua chauh hian an ti si a. Nangnin Pathian pathum a awm, Pathian Pa a awm a, Fapa Isua Pathian bawk, Thlarau Pathian bawk, pathum an awm in ti bawk si a. Pathum nge kan biak dawn pakhat? Hei hi in sawi ang a, a chak zawk zawk ah khan kan khua chu kan lut vek ang a ti a, Lalpa khan mikir ram an nia, Lal awm an ni a. Kan bei ta chiam e Reverend Pi chunga nen an tang dun a, an rawn inphur, an rawn thawk rip nasa khawp mai a. Ruksai khan an rawn ak a, document tam tak kha commentary leh thil an rawn keng a, keinin Bible pawh kan keu ve chuang bawk si lo tikhan kan sawi mai a. Kan hre tlem sia keini. Kan hre tawi sia, kan zir tlem bawk sia, Bible lam te chu an ni mithiam rual an ni bawk si. Kan han bei ta a le, thlarau in han thawk ta a, tah chuanin a tawpah chuan an Lalpa chuan judgement an puang ta a, thutluna chu Shillong thalai ho an chak zawk a. Chuvangin kan khuai UPC kan awm ang tih kha thupuan a ni tha a ni. Pui reng reng a zan a ni an tlan haw ta vek mai kan khingpui te chu. A lalpa chuan Shillong thalai ho in Bible pawh an keu ve bawk si lo tin an ten sawi mai a, chumi ziakah tah chuan a awm Isuan a sawi, Peteran a sawi ta an ti a. Nangni in document rawn phurh thei kha in keu a, in keu bik lo u law. Bible ah sawi ti vel ta chu khaleng keu chuanin pakhat in keu chhung a rei si an in Bible pawh han keng zo lo tikhan an sawi mai sia keu lo ula sawi ve ru Bible a ziak a tia a ngai thei lo chutiang chuanin kan lo bei nasa ta chuvang chuanin debate ang tih chi te pawh hi ni e a hun leh a hunah chuan awm bawk mahse kan tunah chuan ka rilruah hian an ni debate pui tur kan ni lo hrim hrim. Kan thuan ngaithla tur a ni mai a. An hnenah khan awihawm takin Thlarau a khatin hmangaihna in minung pakhat chanchin, Lal Isua chanchin kan seng an ngaithla tur a ni mai tih ka ngaihdan a ni a. Anni nena inhnial tur kha kan ni lo tih ka rilru a awm. Chuvangin mahni inhnial pawh ka ngaithla ve lem lo va, ka monu khan a rawn keng a phone khan a pa en rawh hi en rawh hi a ho mai mai a. An ni hnial tur kan ni lo. Keini thuthlung fa kan ni a, thlarau dawng kan ni a, thlarau hriattir a nei tu. An ni thlarau dawng bawk si lo, thuthlung nei bawk si lo te nen inhnial tha lo sin ka en peih lo ka tia. En rawh en rawh tih kan en laiah chuan tin a rawn sawi ta. Tui leh thlarau ah tih zawn a bung thum chang pawm paruk hi heta tui tih hi thu tih na a ni e tih lai kha nia a ka kalsan vang a ho em em amah pawn a awi dawn lo rin mahni awi miah lo tur sawi te chu a nuihza siam nuihza thlak lo ber fiamthu tawh nuihza thlak lo ni chu mi a nuai tel in Zoram an ngaithla a. Tui tih hi thu tihna an tih te chu tuman an awih lo reng reng ang. Tui kum pawn an awih lo vang, amah pawn a awih lo reng reng. Khatiang awih lo thu kha sawi te kha ka ngaithla thei lo awm lo. Tui tih hi thu tihna nei chuan ni le. Mathai lungthum chang tawpah khan Lal Isua chuan Lal Nua baptisma atanga tui atanga lo chhuin ti kha thu atanga lo chhuin ti. Ani leh chuan a bung hniang khan Tui uaina chantir thu kha mi uaina chantir. Tui chu tui a ni mai. Khawi ramah mah, khawi tawngah mah tui hi thuan ti lo chu vangin a fiamthu tawh a ni zathlak lo hle mai. A ngaithla peih lo ka tia. Tin pakhat an sawi leh chu UPC in tlem si aw, Kristian zingah khawvelah tlem takin nia. Chuan UPC chauh vanram an kai tur chu in va thaw lo ve tih te kha a rilru buaina ka ania. A buaipui ber chu UPC an tlem sia vanram an thaw lo tih kha a lo hlau thawng deuh a ni chu. A hum seat kan chang tawh lo tih ka hlau zawk an tawt lutuk tawh. A van chu thuthlung hriah khanin Radi nawhchi zuar nawhchi zuar te kha an lo chhan dam lo tawh a. Tin Lal Isua khan ui reng man lai te kha a lo chhan dam thul. Suam hmang, mi rawk hmang, tual that tu kha kraws der ah khan ka hnenah paradi sang a tia, i chawl ang a tia, tumah rawn lo khan chhan dam zung zung mai. Chhiahkhawn tu, eiru tu lah kha vawilah hei nan chhan dam na thleng ta zakai lah. A misual zawng zawng nen khan an rawn khawm kha a nia, vanram ah seat kan chang tawh lo mai thin kha an ti vek tawh lo. Thuthlung leh ringtu zawng zawng te kha ngaihtuah ta chu UPC an tlem si a, inthawn awm tih kha a rilru lungaih la, a buaina ber kha nin a lang a ho em. Khawhai bial ah PYD te nen fund rual kan erawh kan bawl a, patlang tur dum ah kan patlang ah kha charang khua valupa a ni. Rualkhuma hma helai mi kan nau thi ta. Patlang mission ah lawm rawh Presbyterian le UPC in tlem em mai. In khawngaih thlak. Rel mu pawn lo lawm thung ana buchuang pawn lawm hei nei mai thi. Patlang a lah tek chuan ngaw rawh rual a. Chutiang ka ngaihtuah lo. Tlem leh tam hian ka rilru an lo ngaihtuah lo reng reng. Amaherawh chu ka hriat thian chu ka zui Lal Isua kha mahni chauh a lo kal mahni a hawng leh kha ka zui nia, chu chu ka inhah reng a ni. Chuvang chuanin khang thil te kha khawvela thil awm a ni a, chuvangin an ni nena inbibet tur kan ni lo a, Lal Isua Pathian te thu, sual ngaihdama thu hi Thlarau a khatin hmai a telin kan hrilh tur a nia hnenah awihawm takin duhsak takin kan hrilh tur a nia, an ni hnial tur kan ni lo reng reng. Amah chu keini chu Jerusalem chhul chhuak te kan ni a, Jerusalem hrin te kan ni a, thuthlung a thuthlung nei kan ni a, Bible a ziak anga awm Apostle doctrine a ding kan ni a, an ni phuahchawp doctrine nei an ni a. A ho lutuk a, inhnial tur kan ni lo, kan insan hlei em em tih te ka ngaihtuah a. Zan a ka inghahna chu awm ang tih kha a ni a, Pathian tute kan chhiar zeuh zeuh a, kan sawi chho zel bawk ang a. Exodus bungthum kan chhiar ang a. Tin, Mosia'n Pathian hnenah, Ngai teh, Israel thlahte hnenah chuan Zukkalin an hnenah, In thlahtute Pathianin in hnenah hian mi rawn tir a ni, zuk ti ila. Helani chuan ka hnenah, Tunge nangmah rawn tirtu chu a hming an lo ti ang a? An hnenah chuan engtin nge ka sawi ang? A ti a. Tin, Pathianin Mosia hnenah, Awm a ka ni a, awm a ka ni a. Nangin Israelte hnenah chuan, Awm a chuan in hnenah mi rawn tir a ni e, i ti tur a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Awma ka ni a ti. A ropui a nia, awma. Pathian chu pakhat a ni a. Jakoba ziak kan chhiar chuan Jakoba bu hnih chang kawp pakua khan Pathian chu pakhat a ni tih ring maw i ti tha e. Ramhuaite pawhin chu chu an hria a, an ring asin. Ramhuaite hian Pathian pakhat chauh a awm tih hi an hria. Lal Isuan hmuh pawh khan nang a hun hmain min hrem turin ubal la turin lo kal ni maw? Zah ngai rawh. Lalpa Pathian hian Pathian thianghlim an ti hi. Chuvangin ramhuaite hian Pathian pakhat chauh awm tih hi an ring a, an hlauhang khur thin a. Pathian pakhat chauh awm tih i rin chuan i ti tha e. Pathian pakhat chauh awm tih hi ramhuai level a ni. Ropui lo tak a ni Pathian pakhat chauh awm tih. Ramhuaite hi an changkang lutuk. Changkang lutuk. Pathian pathum a awm tih ai chuan changkang tak a ni. Trinitarian pastor ai chuan ramhuai te hi an chiang zawk daih Pathian Pathian na. Pathian pakhat chauh a awm tih hi an ring. An lam an phur thin. Tin, mahse thuthlung an zawm ve thiang lo a ni. Ramhuai te chuan thuk lutuk. Lalisoi Pathian a ni tih an chiang em em a, Pathian awm chhun a ni tih an chiang em em a ni. Chuvang chuan Pathian pathum awm a rin tlat chu ramhuai kha an level phak lo hrim hrim tihna a ni chu. Below devil's level, ramhuai aiin an phai zawk daih. Pathian pakhat aia tam awm ring tu te. Hei tunlai chuan an bo dan hi a chiang kuang ta an tia, ka hre chiang lo an tih dan chu. Avang chu tunhma chuan Pathian pakhat awm dah chuan pathum a awm an tia, kha kha an buai zo ta, tunah chuan a hranpa liau liau Pathian a awm an tia. Isua Pathian fapa hi Pathian a nia, Pa Isua pa hi Pathian bawk a nia an tia. Chu Pathian pahnih tin thlarau a ti a. Mahse thlarau kha a fa thlarau nge ni ta? Isua a fapa Pathian thlarau tih kha a ni ta a ni. Pathian a awm a, Isua pa. Tin Isua Pathian fapa a awm bawk a, ani pawh Pathian a ni ve bawk a, an ti a. Pahnih. Tin thlarau chu a awm bawk si a, pathum an ti a. Chuan pahnih biak tawh tur thlarau chungin tanpuitu an ti ta a, an tia tunlai hian khatiang a nih chuan kan thu chu a tawp chu ni mai. Isua lo Pathian dang a awm chiang a ni an ti tawh si chuan thu a awm tawh lo, sawi tur a awm tawh lo. An bo dan kha a chiang kuang ta tihna a ni si. An bo dan kha a mumal, an bo dan kha a zik tluak ta a, an bo dan kha cent percent a ni. A concrete ta riau in an bo dan kha. An in to del ta tlat a ni. Sawi tur a vang tawh. Isua kan ring Pathian a nia ka pa. Isua pa Pathian chu chu kan ring bawk Pathian pahnih thlarau kha an an min tanpuitu tia lo ti vel tu an ti ta a. Thla lo zap vel tu an ti si chuan Pathian pathum an ti ta nalh mai a ni. Chutiang chuan kan thu kha tawh der tawh. Amah chuan pakhat chauh a awm a, tah chuan pathum an ti an buai ta a. Tunah chuan Isua ni lo a pa awm hran nalh an ti tawh si a. Chuan an bo dan kha i duhthusam a ni ta a nih chu. An bo dan kha a changtlung, a muk ul tih tina a nih chu tawn a. An bo mumal chuvangin thu awm tawh lo reng reng. Amah chuan pakhat chauh tah chuan pathum an ti ang. Tunah chuan Isua ni lo a pa awm tih kan ring nauh an ti ta a nih chu. Bem ropui tak a ni, pui rem rem tak a ni. Chu chu ni ta se, thlarau kan dawn hi a pa thlarau nge a fapa thlarau tih kha a ni ta a ni. An inṭawm a ni tih kha a ni ta a ni. Isua thlarau kha a awm bawk si chuan a pa thlarau awm chuan Pali a va ni ta ve. A formula kha a ni ta. Mahse he Bible ah hian thlarau thianghlim an dawn hi Isua thlarau a ni chiah, Isua thlarau chiah a awm. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Paula chuan i lo kalna kawnga min betu Isua thlarau kha an tih te, Lal Isua thlarau chuan Bithunia ramah kal a phal lo tih te. Tin Lal Isua'n keimah thlamuannak ka pe cu ka ti ah Thlarau Thianghlim Isua Thlarau hlir an Bible ah lang cu. A Pa Thlarau tel lo ri ti hi a lang si ani. Ka ngaihtuah ta ah kan chiar kan chiar thin a. A thuk em em a. Professor Rokam lo kha mi ropui pa chunga college ah principal than kha. Voi tam tak ka va kan a anu le pa UPC an ni a. Buangte a nupui pawh. Sawmi Zote Bakery bazar i dawrpui taxi stand bul chiah so in ania in sawng so dawrpui biak in kawt chiah in sawng so program lo in ania ka leng fo va nam lo te pawh ka va kan thin a voi khat chu paro Abraham hmai ka um to ni ti a ropui ti ro Ngawi rawh Rinte heng te zong a thuk em mai. Trinitarian ho hriat phah kan ni lo ti an si. A sengin President upa ropui tak kha an si. Chuvang chuanin zanah hian tu thlarau nge kan don keini chuan Isua thlarau kan chang ani ti hi hriat chian leh nawlh a ngai a. Ne kan Pathian chu pakhat chauh a ni a. A tirin Pathian in lei le van a siam a ti a. Kha Pathian siamtu kha plural form Pathian pakhat ai tam angin a lang a. Mahse Greek word ah chuan kha kha a rawn hnathawh ah chuan pakhat hlir a ni a ti a ni. Chumi awmzia chu kan Pathian hi pakhat chauh a ni lo. Chhiar zen lo a ni. Ti zawk daih in pakhat chauh a ni lo kan Pathian hi. Chu chu Elohim chu ni ta ni chu. Ka ngaihtuah thin a, tah hian Pathian hming te an tam khawp a. Nang Pathian thik thu chhia i hming chu thik thu chhia a ni te an ti a. A mak lutuk Pathian hian Exodus kan en chuan Mosia kha puan in kawngka inbiakna puan in tabernacle kawngka a awm ta a. Tichuan chhung kha a lo kal thla ta a, kawngka zawn chiah ah chuan a rawn ding ta a, an inbik te ah an inbe ta a tia. Tuman englai mai an hmu ngai lo. Pathian chu hmuh theih lo a ni a ti hi. Pathian chu pakhat a chiang a. Nimahse thlarau a nih tlat avangin hmun tinah a awm a. A kan te leh lawk ka ngaihtuah ta a, Lal Isua kha ru leh thing a nei tlat mai ni. A ru chuan va tliak lo a tia Bible ah khan John-a ziak ah khan bung tawp a ru an va tliak lo tia bung sawm ah khan ru a nei Isua chuan Pathianin ru leh thling a nei lo a mak lutuk. Isua chuan ru leh thling a nei tlat bawk sia a pui te nei a mak lutuk. Mahse maw ka ngaihtuahna ah chuan nunah te khan Isua hian ru leh thling a lo nei lo. Khawthlan ah tho khan A malpui ruh te a hapui te pawh a thawkpui vek a, mahse ruh leh thling nei lo kha a lo nih dan chu an tho chiah kha a zirtir te khan bang ang em em a, an ru bo aniang chutiang khatiang tih vel te kha a awm bawk sia. Lalte leh thuneitu leh bawrhsap leh lehkha puithiam te leh roreltu te khan Pilata bawrhsap hnenah khan Zanah kan mut hlanin an lo kal a, kan mut hlanin an ru chhuak ti rawh u an ti a, Lal leh Puithiam ten guard ho kha, security ho kha. Tichuan an va kal ta a, Pilata hnenah khan zanah kan mut hlanin An lo kal a, zirtirte kha an la daih an ti a. Pilata kha an va ti lungawi tah chuan sipaite kha thamna pawisa tam tak an pe a ti a, Jona bung 16 chang tawpah khan chu thu chu tun thleng hian Juda ho zingah an la sawi luai luai a ti mai. Tichuan a tho ta a, a puite malpuite thawhpui vek a, a ruh leh thleng kha. Mahse a thawh tuk chiah chuan Pindanah an awm a, an awm lai chuan kawngka an khar vek a, tah chuan Isua kha a rawn lut ru leh thing a nei miah lo, mak lutuk. Kawngka kha an khar vek si mahse a rawn lut bawk si. Kawngka hawng si lo khan vawi hi a rawn lut mawle. Thawm kha a lo bazar a, bazar ah khan chapal nge lei nge lei dawn a bazar chhan te ka zawt chak a lo ka tei chhuak vau vau kha. Enge va ti reng reng i thian te pindan ah an tawm a lungngai takin a bazar ah enge lei tih te kha ka zawt. Thawm a te hi ka kawm chak ve mai mai. A vang chu khutah India ramah lo kal a. Tlangah thu a sawi a, fein an khawh a, an khawh lum a, khang lai te kha sawi tur hi a tam thawm a chungchang hi. Ka lo va leng chhuak a rawn hawng, Thawma kan lalpa kha maw a lo tho tak tak alawm, zing khan pindan ah khan kawngka pawh hawng lo lo lut ru leh thling a nei lo tlat a mak tuk. Khawnge ru leh thling kha dah? Zanah ka sawi tum chu Lal Isua hi Pathian famkim a ni a, Mihring famkim an i bawk si a ti kha a ni. Bungsawm pasarih ah khan thil ti ah khan Pathian in ru le thling a nei lo a ti bawk si. Lal Isua khan ru le thling a nei tlat bawk si. Mahse Lal Isua kha pindan ah lo luh khan kawngkhar si lo, kawngkhar vek khan Dai dep ang khan a rawn lut tlat mak lutuk. Thawm ah lo haw lo pa kha i leng bo ve a, i va kal kual maw bazar ah a tho tak tak e, zing khan a lo kal sin kawngkhar te kan khar vek a mahse thlamuan nen nen a awm rawh se a rawn ti. Thawm a la kha awi i lo reng reng min tih der April Fool emaw an ti a ni, ti ti aniang chu i tah chuan Lal Isua kha lo lut leh ta nih chu ru leh thing a ni miah lo. Mahse ru leh thing kha thawkpui vek. Lal Isua hian side A leh B a awm a ni tih hi ka sawi duh chu a ni. Lal Isua hi mihring famkim a ni a, Pathian famkim a ni tih hi chu chauh chu zainah hi ka sawi duh chu a ni a, kha kha kan hriat chian ngei ngei ngai. Hello te hnenah Pu Biaksiama te kha in la counselling in zuk neipui dawn khang thu ka insawi a ngai lo a ni. Vawi tam tak kan inkawm tawh a, keimah te chaw ka inpui thin a, biakinn ah te a rawn lam a, a tul ve pulpit ah te a tlu ve ram ram thin a, a seng thil tam tak avangin hei kan chanchin tha famkim puan darh nan min kai harh turin Pathian in sawn a dah leh ta aniang. UPC min rawn thawng tho va, thuthlung kan buaipui leh kan sawi leh ta luai luai mai a. Vanram pawh khai ve mai thei sin. Ni taka UPC chanchin tha than reng mai na min an kai tho tu leh min ti harh tu revival ropui min rawn thlen tu hi amah in ve tlat a ni. Zan ka sawi duh tak mai chu pakhat a ni a, Pathian seng chu chu thlarau a ni a, hmuh theih loh a ni a, ru leh thing a nei lova tumah an hmu ngai lo. Pathian hi hmuh theih loh a ni. Chuvangin Exodus buk tawp lamah khan Mosia chu inbiakna puan inah khan a awm a, chhum kha a lo fo dur dur a. Chhum kha rawn ding ta kawngka khan Mosia ti ta nih chu Lalpa nen an inbe ta a, an inbe mawlh mawlh a. Tah chuan Mosia khan an inbe ngun tawh bawk sia, nitin mai kha an inhmachhawn an inbia. Mosia khan Lalpa vawikhat chu i ropuina hmel min hmuh tir teh. A tui hal a kha Pathian a aw kha ngaihnawm a ti si, a hmel hmuh duh si. Nimahseng Lalpa Pathian chuan tuman ka hmel an hmu thei lovang, ka hmel hmuh a dam reng thei rawng lo a ti chu Pathian te chu hmuh thei lo thlarau a ni a, khawi kipa pawh a awm. Kelkang tih vel lai khan vawikhat chu ka kawtah Pu Lawmthanga kawtah khian zan dar riat leh chanve velah taxi kha chhiar tang a, range vel leh eng eng emaw kha keinah khan an rawn haw a, Kima workshop neitupa vai pakhuan a mi workshop neitupa kha ka rin te motor kan chhe tlat mai a, khawnge zek vel leh chutiang ka ti ka ti a, ka zuk enpui ve chute kan naute chhe ta chu motor kha dang khawm bawk sia lut tur leh chhuak tur khan ka zuk kal a, kelkang tih vang lai kha nia. A lo khat ve nia. Hrenawm ho la KTP ho kha zo min a ti ho. Parin te kel kang hi ngan tinge in awih ve lo in kal ve lo tia. Kel kang in awih ve lo in kal ve lo ti. Ka nge an ti a ka tia. Pathian malsawmna an dawng a thlarau te an dawng a. E Pathian an dawng a tia. Ngawi teh u in Pathian hi ka hrethiam lo a ni. Na ti kel kang a tum reng a, a va mat ve. Kei chu ka Pathian chu hmun tin ah awm a, daikalnak te ka be mawlh mawlh a, huainahnak a dawh pawhin vawkin bulah te hian kan inbe mawlh mawlh a, hmun tin ah awm a, nangni Pathian hi a. A va chhe bel bul a va mawl e aw, khita tawm reng mai hlak hlak tur ni chu. In an kal vang mai na ni thin a maw? In hmu em? Na. A awm lo niang chu in intih der mai mai nia. Ka Pathian chu ka tan a awm asin, Lalpa ka tia min chhang mai. Hmun tinah a awm alawm. Engkim fang chhuakin engkim chhungah engkim chungah a awm vek a, hmuh theih loh thlarau nia vangin chu chu kan bian e nang mi Pathian hi a khita pan khawm hi a hau tak bawk sia, ka han lap hrep dawn mai Pathian hian mawl teh chu e khia tawm sen lut tur an ti tah chuan ka ngaih dan chin hian hi ta sup sup a ani kal lo ho khan Pathian chu pakhat a ni a. Hmu thei lo a ni, a thlarau a nih tlat avangin awm a a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan hetah chuan a bungriat ah khan Lal Isuan awm a ka ni titu hi a mi chu ka ni e ti ta chiah mai ni chu a fan hap hei Paula chuan Timothea lehkha a thawnna chuan aw Kolosa mite hnenah chuan Ka Lalpa Isua Krista hriatna ropui bik avangin, Lal Isua Krista hriatna ropui bik avangin tih a sawi a. Tin, Timothea hnenah chuan ka tuarna zawng zawng kha ka zak lo, ka rinna chu ka hria a ni. Paula hian a rin hi a hre chiang em em a, avang chu Damaska daiah khan Lalpa tunge i nih an ti a nih chu. Lalpa tunge i nih? Isua a ti. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa Paula'n a lo tih kha Juda sakhua nasa takin a zui a, nasa takin rawng a bawl a. Lalpa tih hi a tawngtai bur bur thin a, Sengsaw lama le min tih duh dah chhun hetiang khen i tan an la duh a ni. Lalpa ka ngei nei tih khan Isua ti Lalpa fakin awm rawh se. Isua i tih duh dah hi Paula chuan ka rin a chu ka hria ka ni. Pathian chu pakhat a ni a, thlarau a ni a, ru leh thing a nei lo va, hmun tinah a awm a, awm chu a ni. Ten Pathianin lei leh van a siam an tih hian a siam tih hi pa fa an ni lo, an siam tih a ni lo. A mak lutuk. Ka ngaihtuah ta a, Lal Isua hian ka pa a tih apiang hian Kan ropui UPC Isuan pa nei lo tin ti nge a nei ropui lutuk a nei ropui lutuk alawm Isua hian pa a nei a tih te hi hriat chian a ngai a Isua hi Pathian fapa a ni tih te hriat chian a ngai a Nimahseng Isua pa leh Fapa Isua hi hmun hrang daih a awm an ni lova, tah hian an awm dun tih hi Bible ah a inziak tlat mai ni. Vawikhat chu kan inhnialna U Sawta IAS hi U Rinte, Lal Isuan ka pa nen kan lo kal anga a tia lawm Johana ziak ah khan ka pa nen kan lo kal anga a tia. Kal reng e, Isua hi a pa nen an kal dun char char. An dai kal pawh an dai kal dun hle. A vang chu ka hnenah awm reng a min thlah thar ngai lo a ti a. Pa chu keimah awm reng a tih chu mai Isua va kal khan a pa tel zel. Tah khan a awm a Isua khan a thlah thar ngai lo. Kal dun zel an nia. Bungsaw pakhat chang 35 zawn a ziak ah pawh khan thlan ah khan an kal dun a a pa nen. Tah chuan le a fapa kha Mari hring kha mihring kha mihring tlan tur a lo kal tisa leh ruh leh thling nei kha sai e kha a ṭap ta ti bung 10 chang 35 Isua ṭap ta ti ka ṭah eng thu nge chhang ang aw ti te ka Bible a ziak si lo hi ka ngaihtuah nasa ṭhin engtin nge ṭah ang aw a ṭah ṭap lai kha Mobile phone ah video lo lang ta eng thu nge sawi aw Lazar hmanni ah thingpui kan in dun lai tikah ti nge nia ti tikah a ziak tawh si lo Bible ah ṭah hla kha ka ngaithla chak a ru le thing nei kha Mari fapa kha mihring tlan tura khawvel ah tisa lo kal kan Pathian Lal Isua Krista kha a pa nen an kal dun a a pa chu Pathian a ni chuvang chuan fapa Pathian kha A ṭap ta nih chu a ropui nge ropui lo aw. Mahse eng Judah ho chuan Lazar hi a lo va hmangaih em tih hi an sawi chauh a ni. A ṭap ta. Mari fapa ru leh thling nei Pathian fapa kha a ṭap a ni. Mahse Pathian kha a awm a kha Pathian kha hmuh theih lo kha a hrang daih kha mahse amah si kha an awm a. Tah chuan side B kha Lazar lo chhuah rawn te kha kha chu Ru leh thling nei lo thusawi ni tawh hrim Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan nasa takin an han sawi a, Lal Isua khan, Aw ka pa pawh in hre lo, kei pawh min hre lo, ka pa i hriat chuan min hria ang. Engpawh ni se, min tirtu ka pa ka ti hi chu ropui tak a ni. Mahni thuin engmah ka ti lo, pa thu thuin pa in min ti ang zehin ka ti mai. Pa kha a nei chiang a ni Israel maw? I pai ti chu khaw nge awm a, koi kua nge awm? Sial ho kha mi khoi khua nge awm an tia. Ka pa pawh in hre lo, kei min hriat lo vangin engpawh ni seng pa chu keimah awm reng a. Ani chuan engkim a ti thin a ni, fapa in engmah a nei lo, fapa in engmah a ti thei bawk lo va. Mahse, ka pa ka tih hi keimah a awm reng a, chu chuan engkim a ti thin. Chu chu Pathian chu a ni a, hmuh theih loh a ni a, ruh leh thling a nei lo va. Chuvangin ka pa ka tih hi min awmpui reng a, min thlahthlam lo tih mai ka awm ngai lo. Bible a ziah chuan, Nimahseng mipui awm vel avangin chu chu ka sawi a la ti zui. Nangmah keimah va nangmah rin nan a ti. Mipui zawm lo se ka pa, ka pa kum khuai ka thui ngai thla thin, ka pa chawi mawi rawh ka tia Lazar zan han. Nima seng chu chu mipui kan velah an awm vangin ka sawi a ni, ka ti a ni. Mipui zawm lo se ka pa ti tur in. Nangin min tir ti an rin nan a ti nghe nghe ni. Chuvangin Isua in Pa nei a Pathian ropui tak chu ti chian a ngai a. Nimahse, a pa kha khitah khawkhawbunga awm a ni lova, amah kha hetah pam veng a awm a ni lovin, tah hian pa chu a awm reng a, engkim a ti thin a ti kha kha a chiang tur a ni a. Tichuan, Paula hnena lehkha thawnah khan Kolosa bung thungchang riatah khan Pathian ngaihsakna thuruk chu hnial rual a ni lo, a ropui lutuk a ti. Mystery, mystery, mystery ropui hriat hriat thiam theih a ni lo mihring sin nan a ti. Cucun Pathian ropui zia chu sawifiah thiam lo a ni a, hriatfiah theih lo khawp a thuk a ni. A ropui lutuk te ka sawi leh teh ang aw. Paula chuan Korin mite hnenah chuan thawnkhat hmuhniah khan Hriasela ropuina Lalpa an thleng bet lovang, thuruk thufing inthup kan ropuina tur chu, thufing inthup kan ropuina tur chu tih lai tak te hi a ropui. Thufing inthup kan ropuina tur chu Zanah hian unau tu kan ropuina tur chu thufing inthup hi a ni a. Chu chu he khawvel rawng reltute hian an hre si lo va. Se ropuina Lalpa UPC Pathian hian thleng bet lo a ti si. Israel hriat chian em avanga thleng bet an ni a. A nu kan hria, a pa kan hria, Nazareth tlangval, a thiante kan hria, a zirtirte kan hria. Sangha mantute, chhiahkhawntute, khang lai vel kan khawm a. Kan hria, kan hre chiang em? A pa mistiri. Chuvang chuan an hriat chian em avang khan an khem bet ngam a. Mahse Paula chuan Pentecost miten Lal Isua kan hriatna thuruk hi ropuina thuruk hi kan ropuina tur chu hriat se ropuina Lalpa an kheng bet lovang. Lal Isua khan hriat lo avangin an kheng bet si a. Mahse anni chuan kan hre chiang em ai he mihring dawt sawi hmangin ti an an hriat chian avanga kheng bet an ni a. Nimahse kan hriat lo avanga kheng bet an ni a. Lal Isua ai hian Saite leh Bia a awm a, amah chu mihring leh Pathian a ni tih hi chu chu keini zawng thlarauin min hriattir a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Trinitarian hian an hre.